Hello hello in lo tho tha lem aw ka channel ah ka lo lawm leh vek a cheu hei tun tum pawh hna kal phah in ti leh mai ang aw ka hna kal pah in min request tlem a zawng te leh aw ka luh chhuah na te kan thlir ho leh dawn nia ka video te tir tang a tawp thleng min lo thlir sak dawn nia aw. Umm tuna ka dinna hi tah han F group leh tah han G group group inthenna a ni ta chhak lam zawng hi tah han G group a nia hei nurse len maw an hriatthiam theih nan lo thlir a nurse len kha ania uaisili damdawiin staff a thawk te helai hmun an awm a chuan kawng atang thlang lam zawng chhuah lampang hi. Dah han F group a ni ve thung a ni. Hei ka nu mawi te inah an kawi lut leh zuai ang e, lo thlir zel ru. Lo awm tak ang maw? A nu mawi hi a awm ang em aw? E a lo awm e. Ani hi a tul thei khawp mai a. I tho tha maw nau mawi? Tho tha e, ka pian zar. E. I then leh rual te, i u leh nau te pawh hmun hrang hrang an tam viau a, an lo ngai ve viau che ka ring a, ka rawn ti ve zawk che nia. Ani hi ka chawhmeh min dawr tu ber a ni ve maw? Hei a duh lo chung chung ka hnawn lui amah chauh hi ni leh nghal a, ei tun tam ropui ziah. Aw ring rei thei tluk tluk asin aw. Umm in pawh nei nuam a ka nu mawi hi nu fel tak mai nia a a fapa thar te a ti tawh mai ang ah kan school kaipui ama kah chauh chhuak kan nia aw fa pawh hi a nei tam lo a an chhuan awm a fa te pawh umm in pawn lo nei nuam khawp mai ka nu mawi te hi umm. Hei an veng pawh nuam tui fim veng a nia maw tui fim veng saiwanan tui fim veng nula tlangval a tih kha nge nia umm hei an in thler thla hi saiwana te in kha a ni tawh mai a maw an chhuk thlak deuh hret chuan umm tih kha ni rawh se ka rawn ti lang zuai a nih kha nu mawi ngaihawm em mai. Umm hei ka nu mawi te in atang khanin kan phei deuh hrat a hei hi ka pazama te in ania ka la ti lang miah lo a kan in thler chho lawk an nia an fapa pawh kan thian pa pau a nia in an lo nei nuam khawp mai anmahni compound zawng zawng ania lehlam hi an inhlui ti tawh mai ang. Mi an luah hawh tir a hei hi an in sak thar aw a rei ve leh deuh tawh tho nan lo thlir zel ru aw ka zu thawng thut ang e hei ka pazama te inah ka lut a thian pa pau te pawn an lo ngai ve ngawt ang a lo tul hle mai a nge siam a pazam e aw. Ear collar hi tunlai tha lah chuanin an dai deuh ber mai a pang fan fan pangngai pawh hi lum a i lo dam tawh rawh pazam e ka pazama hi kan veng pa fel ania kan in thler chho lawk an awm a in pawn nei nuam khawp mai umm hei mother pawh hi lum a ti nih hi an ni hi tah han bazar ah pawh dawr. Eh thawmhnaw dawr an nei a an thawmhnaw dawr te pawh ka rawn ti lang tawh a umm hian an fate hmun hrang hrangah an awm tawh avangin an ngaih ve ka ring a ka rawn ti lang zuai a nih kha umm duh tawk phawt mai ang aw hei chawhmeh te min dawr teuh an tum sia dawr hlei thei lo palh ange ale ale. Tuna ka awmna hi Tahan G Group kawngpui lun lai tak mai a ni a hei zing sikul naupang kal pawh nu leh pa ten an lo thlah leh mek a umm Y_C_W private boarding sikul kawmchhak ah. Tun hi ka tlan mek a ni. Tun hi tah han C group ka lut leh ta e. Tah han lamah chuan group tiin kan then mai a A B C D E F G thleng a awm a group khat pawh hi in a tam khawp mai zanga tang sangkhat inkar kan ni a. Umm tah ka vei lamah hian ka kawi thla dawn tun hi Wesleyan Mission veng biakin kawt ka thleng leh ta e umm. Umm Suili Thun restaurant a nia ka va lut lawk ang e lo en lo en zel ru aw in hmelhriat te an awm maithei nia he helai restaurant dawr hi an thil siam a tui a niang hei pastor ho rual an lo thu a kan ti ve zawng e pastor pastor sanga pawh hi aw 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 eh a tui maw eh. I rawn zin hunah helai hmunah kan lo hruai dawn chauh nen pastor te ho hian ei tui ule umm tuna ka awm hetah han F group ania umm helai pul zam lo te in maw saw lam saw kawl kulh khua a ni tawh mai rel te kan kal chuan hei ka pa do huai te inah ka va leng lut lawk ang e ani hi footballer hming thiang lutuk tak kha ania a hun lai chuan do huai a tih kha hrelo an awm lo a ni umm lo thlir reng ru aw. Eee hei aw ka pa do huai te inah ka leng lut zawk a a lo awm hlauh mai a hei e a lo tul hle mai ka pa do huai tha maw a la tlangval khawp mai hei ani hi ehh ball pet thiam lutuk tak kha nia a hun lai kha chuanin do huai a han ti mai ila kan pa te rual ni nan aw do huai a tih kha hrelo khan awm lo maw. Aw ti hianin pa fel tak mai a ni eh ka pa deuh inkhelh hun chhung kha engtik kum vel nge engtik hun chhung nge i kheh i khelh chhung a rei em engtik kum atang nge aw Thil hnuai lam an chhuah a, 74. 74 atang i khel tan a maw? Ni lo, tleirawl. Chuan 76 atangin puitliang ka lut a. 76 atang ka lut a, 95 thleng, eh 92 thleng Kawlkulh ah ka pek. Eh, Kawlkulh tan. Aw. Eh, cup pawh i lakpui, trophy pawh i chawipui nasa dawn a nih chu. I hre thei tawh lo ang tawh in trophy chawi zat pawh hi. Eh. Kawlkulh ah ka awm lai khanin cup 12 kan ngan ka hria. Chuan Efia kan phei duh hianin kum thum ka pet leh a 92 ah kan 96 ah kan phei a, anga Kawlkulh ah ka la khel a, paruk ah Tahan Efia ka khel leh kum thum ka khel leh a. Chuan pakhatna group cup ah kan la a, pahnihna group cup ah phatna kan la a, central cup ah pahnihna. Eee a ropui a ropui khawp mai ka pa do hi mi uang lo chapo lo ania mah hi in sawi duh miah lo ania amah erawh chu kan hre tho tho a aw tum dangah kan la kawm chiang dawn a maw tun chu hei. A hnathawh pah nen ania aw kan la khek khalh ang kan phawrh zo hrih lo ang kum sangkhat zakua 74 atanga khel a kum sangkhat zakua 22 eh kum sangkhat zakua 92 thlenga khel ta cup kan ti mai a helam chuanin umm bel te kha ka inchuh thin a chhu ah chhun bel maw khap 12 tiang te kha a la hlu a. Cup pawh kha a chawipui nual a, ani hi midfielder tha lutuk tak kha ania. In lo ngaih ve ka ring a, hei tun tumah chuan tawi ten ka rawn tih lang zawk ania. Umm e a lo awm lutuk e, lo hrisel a lo dam zel rawh, tun hi kum engzang i nih tawh kha? Aw kum engzang i hman mek? 64 ka lut. E. Kum 64 a nia a sa pawh la tha vah vah khawp mai hei a la khel thei viau in ka ring a tun pawh hi awle awle tichuanin a yi khing hun lai kan tih ram buai lai khanin hei miau neh aiawh ih te khan an lo ko thin a tah khanin koh zingah khan an duh ber a a lo haw ru daih a chu chu. Sipai ho in man an tum a i khelh loh chuan thla thum chhung lung in i tang dawn nia an ti hei chuti khawp a footballer tha ania ahh a ropui khawp mai ale ale hei hi a thiannu ka nu thar te aw a ni a ka rawn ti lang ve zawk a nih kha aw hei awma awma te dawrah kan leng lut leh a chawhmeh min lo lak leh a ka lawm thei khawp mai a ni ka u ngawih ngawih a ni ve a ka pa te lam atang inhnai tak an ni tichuan hei a pazira lo thleng hlauh mai a Aizawl atangin ehh nimin piah lawk khan aw a u ahh a pa zo a a boral a hei kawng chhia chhia in a rawn thleng thei hram a ani pawh hi. Pa fel tak a nih ka ring a hei kan vawi khat inhmuhna a niang tun tum a lo awm hlauh mai a damdawi dawrah umm ka rawn ti lang ve zawk a ni e ka lawm lutuk e umm umm tuna ka awm hei tah han B group a nia hemi kawng tuna kan hmuh kan chho zel a nih chuan Pu Kawlthangvuta inchei chak em em te inkhah kan va thleng dawn a hei Pi Lianzauii. Kan pi te an nia an boral san tawh a Evan zo hming thang a Evan zo hming thang a Pu Ju Rua te in an tih kha ania thlang saw sikul pawh a lo lang thei amah kah chauh a hma chauh sikul ni ta ania hei Nazareth Nazareth taih Nazareth building a nih chu Nazareth in maw an in hming chu nia hei hi Pu Hriattira te Pi Dari te in a nia. Umm helai hmun hi han ti lang leh law law ila tuna ka awmna lei ka dinna hi maw tun hma chuanin leihlawn tak te an dawh a leihlawn tak te han ti ila thing thing tlawn an dawh a eee helai hmun te hi kan naupan lai chuan han ti ve leh ila an kal na ber in tah han kal pawh na anih vangin lo danglam vek tawh mai hei a piah lawkah hian building ti hianin saw lai building lo lang saw tun hma ku sawma te ku sawma te in dinna kha a ni ta maw hei a kawtah pawh ti hian building tha tak tak a lo ding tawh a ni hi umm hei lai kawr te hi an lo ngai ngawt ang. Lei tha deuh an lo indawh ta tih hian tuna kawr kan hmuh kan chho zel a nih chuan mi tat inchhawng leilawn kha mai sipai tower awmna kha kan va pawh mai dawn a ni umm a rawn ti lang leh zuai nih kha. Umm tuna ka awm hei tah han D group ania hei seven day biakin maw hei hi a kape damdawi in anih a kape damdawi in chhak aw thlang lawk khu kan chhuk thlak zel chuan tah han bazar kha ania maw. Helai atang chauh hian ti lang mai ang aw ka pe damdawi in hi ka video hmasa a chhung ka tih lanna awm tawh kha aw tih kha ni phawt mai rawh se beng chheng em mai umm ka viewer te kha lo lu ngai su aw in duh kha rawn tih hlawhtlin zel ka tum dawn ania in lo mang ang palh ange a dam hi hauh phawt ila umm tun atan chuan ti zawng kha ni mai rawh se ka video te tir tanga tawp thleng mi lo thlir sak leh vangin ka lawm e bye bye vek ule.